Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah pawh hian movie hmuhnawm tak mai My Secret Billionaire tih hi tawi kim taka thlira ngaihthlak hona hun i lo nei leh ang u hmiang. Italy lam chhuak California lama inbeng bel ta tlangval hausa leh hlawhtling tak nun nuam zet hmang mek a duh apiang nei thei, a chak zawng apiang ti hlawhtling thei leh nula ah pawh duh duh thing thei khawpa sum ngah tawn tawh hi a hming chu Ferro a ni a. A tha chhang dawltu Lawrence hian kawng engkimah puibawm thinin meeting pawimawh pawh a ai a awh mai thin. Tum dang ang bawka meeting pawimawh taka a assistant Lawrence-a a aiawh tura a tih leh hnu chuan pool party-ah kal leh daih tawhin nula pawhin an bawr tha duh leh tawh hle. Chutih lai tak chuan a nu hnen atanga call dawngin a pa dam loh thu leh hmuh a duh thu a rawn hrilh. Ferro pawh Italy lam panin a thlawk nghal a ni. A hun hmasa lamah chuan Ferro hi min a ran ve mai niin a chhungkua ang zawng pawhin chung chuanna teh vak an nei bik hran lo. Mahse California a pem hnu hian sum dawn a luh chilh fuhin tlangval hausa tawn taw a lo ni ta der mai ni. Chutiang khawpa hlawhtling leh hausa chu ni mah se a pa erawh chuan a dinhmun avang chuan a tan hmangaihna dik tak tawn a harsa dawn hle a hriain a sum ita melh no an tam em avangin tunge hmangaih tak tak tu ni ang tih pawh thliar thiam a har dawn hle a a hriat avangin a rilru hahpui thin viau. A nu leh pa te in chu thlengin a nu chuan a pa dinhmun that tawh loh dan te chu hrilhin hun tam a neih tawh loh thu a hrilh bawk. Chutah a pa chuan hmangaihtu dik tak a tawn loh mawlh mai chu la hlauhin thuchah hnuhnung ang reng deuhin sum leh pai engmah nei lovin hmun hla takah zin la, i hming leh i nihna dik tak hi i thup tlat bawk anga tiin a rawn a ni. Reilote hnuah a pa chu a boral zui ta mai bawk nen Pharaoh pawhin a pa thuchah hnuhnung chu tihhlawhtlin ngei tumin mi hlawhchham leh tlabal tak anga vah chhuah chu a tum ve ta a ni. A assistant Lawrence-a bulah pawh ni 30 chhung a zin bo rih dawn thu hrilhin a driver nena license an inthleng lai lawk hnu chuan bag pakhat nen tlawng New York khawpuiah chuan a hawi ta heu mai le. A hmasa ber atan pizza dawrah chuan thawh chu a tum ve a, mahse hnathawkah an duh lo chiang viau. Bar-ah kal lehin a bula hmeichhe chhe vak lo chu bag bawrh deuh an tum leh a. A driver hming chu hawh sakin a hming chu Cloudy a nih thu sawiin han kawm viau a tum tak na a. Engte ual a nih hmel loh em avangin Sambuangi pawh chuan a kalsan daih. Chu veleh a bula hmeichhe sam sen sa tha ang reng tak mai Pita chuan rawn chhut chilh nghalin a la fel phian zui. Pharaoh-a'n riahna hmun tur a neih loh thu te a sawi hnu phei chuan lawm takin a in lamah a hruai haw hmak. Thutthlengah chuan hmeichhe pakhat lo muhil mekin Pita chuan a room lamah a luh dingpui nghal hmak. Thuamhnaw dangda tak te chu inbel zuiin Pharaoh chu sawngkaw lai a tum ta mai. Ani lahin a duh lo nasa mai si a, chhuan lamah gay a nih thu a sawi ringawt. Pita pawhin beisei zui tawh bik lem lovin a muthilh san a, a hnar khum ta chiah chiah mai. Pharaoh muhil thei lo chu room atanga chhuakin thuthlenga hmeichhe munu hmel chu en chian deuh an tum a. Chu nu rawn harh thut chuan hlau ve lehin in atangin an pet chhuak zui nal nal. Khawlaiah chuan misual ho nen la intibuai zuiin thir leh lawnah chuan a uai chhoh san a. Mahse a chuan chhuahna zawna hmeichhe mu chuan rukru emaw tia hlau ve lehin police a ko nghal a. Pharaoh chu an man ta daih mai ni. Zan khat police custody a riah tir a nih hnu chuan amah suam tumtu misualte chu an man leh tak si vangin an chhuah ve leh ta a ni. Lehlamah he hmeichhia ve thung hi chu Diane a ni a, zui rutu nei tlata inhriatna a nei vangin a thla a muan loh hmel hle bawk. A mithlain mipa pakhatin a khawih lui laite chu hmu uai uaiin a nu hnen a thlen hnu chuan a hahdam phah huai niin a hriat. A nu lah chuan A hlim nan leh nun bul thar a chan theih nan date neia chhuak turin a ti a. Riahna tur pawh nei lo Fero chu park thutthlengah muhil tawpin a neih zawng zawng sen 50 chuan hot dog ei a tum a, a la daih lo zui. A zuartupa chuan khawngaihin a thlawnin a pek phah ringawt. Kawnga a kal lai chu van pakhat hian rawn suin a khalhtupa Fred-a inthiam lo lutuk chuan. A rawn bawihsawm nghal sawk sawk. Titi dunin Fero chuan hna a zawn mek thu sawiin Fred chuan a customer pakhat zingah driver tur mamawh an awm thu hrilhin a kalpui nghal thlap. Inneitu pa ber chu a hming Curtis niin pa tawh kherh leh phun peih zet mi hma eng zahna pakhat mah nei lo mi niin a nupui Kate nen pawh hian an inbakkaih zing thin hle. Curtis chuan driver hna ken tel mawhphurhna hrang hrang te chu hrilh teuh mah se hna a mamawh em avangin Fero chuan a pawm sak vek ta a ni. A zan la la ah chuan bartender hna thawk chan nghal pangin thleng sil tu ah a chang pah bawk. Chu mai bakah an mikhual ho, rui tawng tak tak ho chu an la thlah tir vek zui. Fero pawhin hna hniam zawk thawk chang chang thin te ho lo hah thin tur zia chu hrethiamin assistant Lawrence chu an employee ho zawng zawng hnenah sanga bonus pe vek turin a hrilh phah hial. A haw, a room a a lut lah chu a pu nupui Kate chuan beisei nei zet maiin a lo la nghak ran zui. Chutih mek laiin Curtis-a fanu Nancy chuan kawngka rawn kikin Kate-i chu khum hnuaiah a biru nghal. Nancy lah chuan Fero chu chet sawngkawr toys pui a tum hmel viau mai. Curtis chuan kawngka rawn kik ve lehin Nancy a biru ve nghal. Ani ber pawh chuan an driver, hmelchhe lem lo tak Fero chu a lo hmu tawka ve tho chu niin. Mahse Fero chuan gay a nih thu hrilhin a hnar fi thla chak. Curtis-a pawh chu chhuak tau titih deuhin a fanu Nancy-in a zui ve nghal. A tuk zingah Fero chuan a pu thar chu an company office-ah thlahin chutah chuan Pita ina a riah zana thuthlenga hmeichhe muhil a mit la zettu Diane-i chu hmuhin a imai ta zual ta hle. A tukah te chuan a hming tarlang tel duh lovin pangpar te chu a thawn vel hnap. Curtis chuan a hnuaia thawk Diane chu biahin a briefcase a hawn theihnghilh thu sawiin a ina pe turin a ti a. Diane chuan mithi vuina a kal a tum mek thu sawi mah se, mahni thu duh leh sual thiam tak Curtis chuan hrethiam duh lovin pe turin a ti lui tho tho. Diane pawhin briefcase chu va dah ta ngeiin Fero nen chuan an inhmu fuh leh ta. Curtis-a'n Diane chu a kal tumna hmuna thlah tura a tih avangin Fero chuan a phur ve ta. Inhmelhriatna te neiin Fero chuan Pita inah mi pariak ve zuai a harh thut a, a hmuh pa ngei kha a nih thu hrilhin pangpar thawntu pawh amah tho a neih thu a hrilh a. Diane pawhin tha a tih ruk ve deuh tho avangin a ngaihhuat hmel lem loh. Mithi vuina te chuan kal dun zelin an hlim dun phian mai lehnghal. Coffee te in dun zuiin Diane chuan in date an nih loh thu hrilhin in bank khalh a tum viau. Mahse ani ngei pawhin engahmah hma hau atanga a nel nghal em em mai le. A bula awm nuam a ti lutuk te chu mak a intiru ve tho. A pasalin Iraq rama indona chhuak avanga a thihsan tawh thu te chu hrilhin a zawh ni hauh lo a hrilh nasa hle. An haw kawngah Diane chuan Curtis-a hnuaia thawh chu hrehawm a tih thu sawiin thawhna tur dang a zawn mek thu a hrilh leh bawk. Fero chuan Diane-i chu a nu leh pa te in kawtah Diane-i chu a nu leh pa te in kawtah chhukin in haw lo tawn ve ve na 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 chu an inmuah ta nge nge. Diane-i nu leh pa te pawhin parda phen atangin an lo bih uluk rap. Tichuan kham lo tak chungin chhuah dun leh ngei intiam chungin an inthlah ve ta a ni. Diane pawhin rem lo teuh chungin Fero-a hmuhna hun tur chu insiam chawp hram hram zelin an inhaw lo dun tawh hle. A rukah Fero-a lo ngaizawng vetu Nancy chu a pa office-ah kalin zana Fero-a a room-ah luh ruk a tum thu te chu sawiin dawtin a puh a. A pa lah chuan a fanu thusawi chu awih hmin hmiahin Fero-a chu a ban ta hmak mai. Thil thleng chuan Diane pawh a thi thinrim hle. Curtis-a chu a nihna chiah chiah a an khum hrepin a bang zui ve daih bawk. An chhuah pahin Fero chuan hna a chan zanah thil thleng Curtis leh a nupui bakah a fanu ten an beisei vek dan te chu hrilhin an hlimpui phian lehnghal. A ruka a hausak rapthlak zia hre ve hek lo le. Hna leh chenna tur a nei dawn ta loah ngaiin Diane chuan Fero-a chu a ngaihtuah hle bawk. A nu leh pa te hnena inhmelhriattirna ni pah fawmin an inah zanriah kil turin a sawm a. Mahse a nu leh pa ten chik taka zawhna hrang hrang an han zawh hnu chuan mak pa atan an it tlat lo. Amah hrim hrim chu felin polite ti viau mahse. Future eng a neiin an hre lova. A hnathawh lai atanga ban hlim hlawl a ni tih leh Diane pawhin a ban phah ve a ni tih an hriat hnu leh lek phei chuan an lawm lo hle. Diane chuan bengdaiin engtin tin emaw ni zanriah chu an ei tling tla thei hram. Diane lah chuan Pharaoh chu duh tawh em emin Pharaoh-a a neih theih nana a nu leh pa in chhuahsan a, mahni a chen leh te pawh chu a hnial lo hle a ni. An inngaihzawn chungchang chu Diane pawhin a thiannu Peta chu hrilh ve in, Pharaoh pawh Curtis-a te in atang chuan a inla chhuak ve mek bawk. Hnathawh tur zawng dun mek Diane leh Pharaoh te chuan eng hna nge an thawh ang tih ngaihtuahin an rilru an seng dun nasa thin hle. Diane chuan idea a neih thu sawiin anmahni puala realty agency hawn ve chu tha ber hriain a partner ni turin Pharaoh chu a sawm a. Bul channa tur sum tlema zawng a khawl ve tawh thu a hrilh bawk. Inkhawlna chang a hriat bakah risk lakpui a ngamna te avang chuan Pharaoh pawh a lawm hle. A tawn hriat tawh atangin thil kawng hmang hrang hrang leh hmalak dan tur tha nia a rinte chu hrilhin Diane pawhin tha a tih hmel hle. Anmahni puala sumdawnna an neih ve dawn tak avangin a lawm nan zanriah eiin an chhuak dun a. An company hming tur te an sawi dun hnu chuan an lam dun bawk a, ina an haw hnu phei chuan an in ei zo mai ang tih a hlauhawm tawh zawk. Mahse Diane chu a hel deuh ta tlat mai. Pharaoh chuan a chhan zawtin min ring ngam rawh a ti a. Diane pawhin hreh tak chunga sawi chhuakin, Indona a ka pasal a boral hnu khan a hun hnuhnunga a awm dan te chu ka hriat chak em avangin mipa pakhat hi ka be ta a. Chu pa chuan ka pasal boral dawn lai vela a bula awm a nih thu min hrilh a. Mahse hmaichhana chu pa hmu tura ka va kal chuan ani chu dawt sawi hmang mai lo niin min pawng sual ta a ni a ti a. A mittui a luang nghal zawih zawih. Pharaoh chuan a thiam ang tawkah hnemin a duh reng vang ni lova a chunga thil thleng tawh avang chuan a iai phah lem lo bawk niin a lang. Tichuan Diane pawhin a sumdawnna thar tur chu hawng tain a tih fuh hmel phian bawk. An company-ah buaina lian tham tak a awm avangin Pharaoh chu California a let leh a la ngai zui. A chhan dik tak chu a hrilh duh bawk si lo vangin Diane pawh a lawm lo kher mai. Assistant Lawrence lah chuan hearing na a inlan loh chuan an chak loh phah dawn thu hrilhin let leh ngei turin a ti bur mai bawk si. Pharaoh-a chu let ta nge nge in an case ah chuan an chak phah ta a. Chu mi hnu chuan New York lamah kir lehin Diane-i office ah chuan a kal ding nghal. Chutih lai tak chuan a pu hlui Curtis-a fanu chu rawn lut ve thutin a rawn kuah ta nawk nawk mai. Diane chu a thinrim ve leh. Nancy leh Fero te inkarah chuan thil eng emaw a awm ngei ah ngaiin a chhuak tau ta nghawng nghawng mai a. An inkar chu a chhia a ni ta der mai. Fero a tih ngaihna vak hre lo chu California a kir leh ringawt. Mahse ni 30 chhung ngawt mai hmangaihtu dik tak a tawn theih nana theihtawp a chhuah ve na te engmah lo mai an ni tur chu ngaingam leh ta ngang lovin New York ah chuan a kir leh a. Diane chu hmaichhanah ngei hmuhin an inkar chhe tawh chu a siam tha leh ta ni. Pharaoh chuan a bula California a kal ve tura sawmin chu lam pan chuan an thlawk chhuak nghal. Pharaoh pawhin a nihna dik tak leh New York khawpuia nei nei aih lova a vahvaih chhan te chu hrilh ve ta nge nge in Diane pawhin mak a ti hle. Pharaoh chuan a in ropui leh lian takah chuan hruai lutin a fan kualpui vel a. Diane pawhin pui a ti miah miah viau a ni. Diane-in hnathawh tur zawn a ngaih dawn thu a sawi chuan Pharaoh chuan a thil neih zawng zawng te chu chawmpui ve tawh zawk turin a ti a. Diane chuan, Innei turin min sawm tihna em ni? tia zawtin Pharaoh chuan aw tiin a chhang ve bawk a ni. Tichuan a tawp a tawpah chuan a pa duhthusam ang ngeiin tlangval hausa tawntaw Pharaoh chuan A sum vang chauha pa khuam tu ni lo. Eng vak mah a nih loh lai pawha duh a hmangaihtu Diane chu tawngin hlim takin an innei ve ta ni. Awle, eng pawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.